Hope Channel Mizo thlirtu zawng zawng te chibai leh vek ule. Chawlhni zirlai kan zir ho leh dawn a, hei chawlhni zirlai rawn kai hruai tur hian Pastor R Lalramnghaka leh Pastor Lalmuansang Khiangte te hei kan lo thu chhuak leh a. Vawiinah hianin indona zawng zawng phena indona tih chungchang kan zir ho dawn a, changvawn kha kan chhiar hmasa phawt ang a. Lalpan chutianga mihring aw a ngaihthlak ni ang chuan a hmain a la awm ngai reng reng lo va, a hnuah pawh a awm ngai hek lo. Lalpan Israel hote chu a dosak a ni si a. Pathiani thu kan chhiarte kan za tan malsawm rawh se. Awle, changvana kan hmuh ang khan indona, Israel hote indona Lalpan a dosak a ni tih te kan hmu a. Chutih rual chuan helai tawngkam hi a dik tak tak em tih te leh Israel faten Pathian kaihhruaina an chan dan te tukin ah vawiinah hian kan en ho dawn a. Hei zirlai palina kan zir turah hian a tlangpui thuin kan zir tura chu Jericho khua kulh an hual chungchang te leh an hneh chungchang te bakah kha indona a Pathian lo tel ve dan te kha kan en ho tur chu a ni dawn a. Chutih rual chuan indona han tih ngawr ngawr piah lamah hian Israel faten Kanaan ram an luah dawna indona hrang hrang an hmachhawn piah lama helai thlarau lam indona te, lei leh vana chhia leh tha indona te kha kan en ho tur chu a ni dawn a. Heti laia zirlai thupuina sawi ang khan indona zawng zawng phena awm indona tih kha kan en ho tur chu a ni dawn a. He khawvelah hian mihringte hian do hrang hrang kan nei a, tin chu bakah mihringten do hrang hrang kan neih piah lamah hianin Ih, mihring tena heti kan hmuh phak a, tisa lamah te, thlarau lamah te indona piah lamah hian a ruk hian thlarau lam indona hi a awm reng ti taila kan sawi sualin ka ring lo a. Chung indona phena thil awm te chu kan en ho tur chu a ni dawn a. Hei, Pastor Ramnghaka nen kan ni a, ani hianin indona han ti a, indona phena indona a tih hi min han sawi fiah sak sela a thain ka ring a. Enge indona zawng zawng phenah chuan eng indona nge awm tih lai kha In en ho dawn teh ang. Awle kan thupui hi thupui pawimawh deuh mai a nia. Indona zawng zawng phena awm indona a ti a. Chutah chuanin engvanga mite hi indo nge tih hi han ngaihtuah ta ila. Hei Mizoram indona te chuanin umm hla inphuah khum vanga indona te thleng tawh a, tin nula inchuh vanga indona te pawh a thleng tawh a, nupui atana inchuh. Tin, hei khawvel hmun dangah te pawh hian hemi nupui tur atana inchuh, nula hmeltha inchuhna avanga indona te pawh a lo thleng tawh a. Amar chu khang ang kha engvanga thleng nge tih han tih chuanin sual Satan avang a ni tih kha a chiang mai a. Helai kan zirlaina a rawn sawi ah hi chuanin Israel mite leh hnam dangte indona helaia lo thleng reng reng hi Eng dang vang ni lovin sual leh tha indona a ni a, chumi intanna chu vanah khian a ni daih tawh a ni. Vanah khian tha a awm a, tichuan sual Setana a lo piang a, chu indona chu a lo chhuak ta a. Chutah chuanin chu indona chhuak chu he leiah pawh hian chhunzawm zel a ni a, a bik takin Israel te Pathianina a kaihhruaina ang zela awmnaah hianin indona chu a chhuak thin ni. Vawiinni thleng hianin Pathian mite leh Setana mite chu indona rapthlak tak mai hmachhawnin an la indo zel a, aa mahni thei dan ang angin an la indo zel a ni. Amaherawh chu heng khawvela indona lo chhuak A tuna kan tawn lai mek Russia leh Ukraine tih te, a Israel leh Hamas han tih te chu van indona tuna kan sawi tur nen hi chuan a dang daih ni tih erawh kha chu kan hriat hran atan a tha awm e. Awle, ka indona phena indona tih chungchang an rawn sawi tawh a, tichuan kan zirlaiah khan han lut chho ta ila, Joshua Bunga hi tun tuma kan zir tur tlangpui hi ni ta, Joshua Bunga ah khanin Israel fate chungchang kha a rawn en leh phawt ta, chutah chuan Israel fate kha ih eng nge ni serh tan chin zawng kha chu Lalpa thun awih loh avang leh Pathian an rinhlelh avangin ram tiam hmu ve lo turin Pathian khanin ih a tihlum a ni tih kha kan Bible ah khan kan hmu thei a, tichuan chumi hnuah chuanin Israel hote kha kum 40 zet mai thlalerah khan an vak vai a. Tichuan chumi zawh chuan khang thlalera vak vai te kha Josua khan Pathian nena inremna siam leh an serh kha tan sak vek a ni. Tichuan an serh a tan zawh a dam hma zawng kha chu riahbuk ah an awm a, tichuan chumi zawhah chuan an serh te tan a nih zawh khanin Pathian khan Josua kha rawn bia ti hian a ti ta. Vawiinah hian Aikupta hmuhsitna cheu hi nangmahni ta chu ka lum bo ta e a ti a. Chutichuan chumi hmunah chuan Gilgal an lo ti ta a, a ti a ni. Tichuan Gilgal an awm lai khan thil chhinchhiah tlak deuh mai han sawi leh ta ila. Kalhlen kut an hmang a, Kalhlen kut a zawh tuk ni atang khan khami rama an buh chhang dawi dim telh loh khan ei ta, khami atang khan mana kha tla leh tawh ngai lo ni kha, mana tlak tawp kha a ni tih kha Joshua khan kan hmu a. Tichuan Kanaan rama buh leh bal te kha an ei ta a ni. Pathianin ei tur an neih loh lai zawng khan mana pe a, tichuan kha ramah khan ei tur buh leh bal te an ei tur an awm ta khan mana kha rawn tla lo ta a ni. Tichuan khalai hmunah khanin kan zirlaibu pawhin a sawi tel chiah loh. Tlem han belh han en ho lawk phawt ka duh chu khatia Aikupta ram atanga an chhuak kha Kanaan ram luah tura an inngaih tawh laiin thlalerah khan rethei tak mai khan kum 40 an vak vai ni. Khatih lai khan heti laia Aikupta ho nuih zatna cheu hmuhsitna cheu ka lum bo ta tih lai khan ka rilru awm ta mai mai a chu ka zir lai ka zir chhuah lai hian Aikupta ho tan khan kum 40 te tan han vak vai leh kha chu an hmuhsit awm duh awm ang e aw ka ti a. Kha kha mahse Pathian chuanin Ka lum bo sak ta che u a ti a, tichuan Pathian chuan inremna an siam leh ta a, Pathian khan chance dang kha siam leh ta, Kanaan ram lut tur chuan an intin tuah ta a ni. Chutah chuan tun tuma kan zirlai zir tur hi a rawn intan ta chiah ta a ni. Khalai tang tang chiah khan. Tichuan Joshua kha Jericho khaw bula awm lai khan an dak a ngai teh, a hma lawkah chuan mi pakhat khan daih phawi sa kengin a lo ding reng a. Tin Joshua chuan a han pan a hnenah, Kan lama tang nge i nih, kan hmelma te lama tang a ti a, ani chuan, Ni lo ve, kei chu Lalpa sipai hotu a lo kal ka ni zawk e, a ti a. Tichuan Joshua chuan, Joshua chu le a bawk khawp a, chibai a buk ta a. Ka Lalpan a chhiah lo hnen eng nge sawi tur a neih le? a ti a. Tin Lalpa sipai hote hotu chuan Joshua hnenah, I ke phah ata i pheikhawk a phelh rawh, i dinna hmun kha hmun thianghlim a ni e, a ti a. Tichuan Joshua chuan a phelh ta a tih kha kan hmu ta a ni. Chu helai story atang chian tun tum zirlai palina i rawn intan ta a. Gilgal atang khan an han chhuak a, Jericho kulh la tur khan an han intin tuah ta. Jericho khaw kulh bulah khan Joshua kal lai khan mi pakhat khan daih phawi sa keng a hmuh khan Joshua khan, Eh, nang kha khawi lam tang ngei nih ve? a ti a. Mahse kha sipai hotu khan, Khawi lama tang mah ka ni lo e, a rawn ti ta tlat mai ni. Khalaiah khanin a lehlam zawng a han ngaihtuah chuan a beidawn thlak mang e aw tih thei a ni. Joshua khan kha khan daih keng pa kha anmahni lama, Eh, in lamah ka tang e, Ti ngei tur a ngaih a ni. Mahse ti lai hianin awmze hran daih mai a lo nei ta a. Chu chu indona hi Joshua khan ama indona emaw Israel fate indona emaw a ti a ni. Mahse nachina indona zawng zawng phena indona tih kan hmuh ang khan Joshua ina indona kha ama indona emaw a tih kha a ni lo a ni tih hi thilaiah hian tarlan a awm ta a ni. Chumi awmzia chu Joshua kha sipai hotute indona ah khan part tlem te a lo la ve chauh zawk a ni tih kha Kan zirlai hian min zir chhuahpui a tum chu ni ta a ni. Chu taka chu heti lai a tira indona zawng zawng phena indona tikah a pawimawh ta em em mai laia chu khawvel siam tira ta sual leh tha indona ah hian nang leh kei hi a indo a te tak kan ni lo. Sual leh tha nih chuan tunge kha kan hmuh kha Lucifer leh Pathian Pathian indona Isua Krista Mikaela indona a karah khan keini kha Pathian khan part la ve tlem te part la ve turin min ti chauh ta a. Chu chu heti laiah hianin Lalpa sipai hotute Lalpa kha chuanin khawi lam mah mah atang a ni lo. Amaherawh chu sipai hotute lamah khan kan tang zawk em tih lai kha a pawimawh lai zawk chu ni tih lai kha kan zir chhuah thei chu niin ka hria. Khami zir lai bikah khan sipai hotu chungchang leh zir ko kulh luh chhoh dawnah khan eng nge sawi tur dang kan la neih le? Helaiah hianin kan note pawhin a sawi chiah a, zawhna pawimawh ber mai chu Joshua te lam a kha mi Mikhual pa kha Joshua te lamah a tang nge a tang lo tih kha zawhna pawimawh ber a ni lo va, a pawimawh chu Joshua chu chu mi lamah chuan a tang em tih zawk a ni tih kha a pawimawh ber zawk ta a nih chu. A nihna takah chuan tawngkam dangin han sawi ta ila, Lalpa sipai hote hotu khanin Jeriko kha a bei dawn a, kha sual milem biakna hmun i turu lutuk mai, sual tinreng mai an han i tihna i hmun pawimawh em em mai kha i a ni a. Chu chu tih chimit vek nung awm miah lovin ran pawh mihring pawh thil nung reng reng kha chu tihhlum vek tur a ni. A chhan chu Lalpa mit hmua thil sual rapthlak titute kha. an nih avangin tenawm taka Lalpa mit hmuh a sim duh lo te an nih vang khan chu chu sipai hote Lalpa sipai hote hotu khanin a bei dawn a, chu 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 mi lamah chuan Joshua kha a tel ve em tih kha zawi pawi thil pawimawh ber a ni a. Chulai han sawi tel ka duh chu Israel mite khanin indo dan an thiam dawn hauh lo, an in fit dawn lo tih kha chu a chiang sa hrim hrim a, han indo a, chem han vai a, thal han kap a, an hmanraw neih ang ang te pawh han hmang tur khanin tin ralthuam pawh kha indona ralthuam pawh kha an nei lo hrim hrim a ni. A fei emaw te chu tu emaw chuan mi tlem te kha chu an lo kawl ve mai thei, thal te pawh a virvawm te pawh an lo kawl ve mahna tu tu te emaw chuan khami an ran vel ven nan leh salaka an lo inven ve nan khanin ih chungah chuan an lo nei ve te pawh a ni mai thei. Mahse chung mite chu indona ah Lalpa indona ah an tel ve dawn nge dawn lo, Lalpa lamah an tang dawn em tih kha zawhna pawimawh ber mai chu a ni a. Lalpan hetah hian kan zirlaina rawn zir ih min zir chhuahpui a tum zawng zawng chu heng indona reng reng te hi Pathian indona a nih vangin chutah chuanin mihring ten hnehna kan chan ve a, Pathian ropuina kan hmuhna turin he indona phena indona pui ber awm hi hrethiam turin min duh a ni. Awle, Israel faten Jordan an han kan khan an hmelma Jericho kulh kha an piah lawkah khan Jordan ralah khan a ding luah mai a ni. Tichuan Jordan ralah khan a ding luah mai a, Israel fate kha an tam a nih kha, an tam zia kha kan hria ang a. Tichuan khatianga mi tam pui mai, tlim hmur mai anmahni bei tur an han hmuh khan Jerusalem, Jericho khawkul ami te pawh kha an tunlai tawngkam takin an zau tho kan ti dawn nge, an alert engtia kan ti ang, an lo inveng viau in a rinawm a ni. Chumi ni vang chuanin Jericho kulh hma an hma lawka ding kha Nachina Pastor Ramnghaka sawi ang khan Indo dan hre bawk si lo, hmanrua nei bawk si lo, thenian virvawm chauh nei kha a ni si a. Mahse khatah tak khan Joshua kha Pathian hian a zam ang tih a hlau ngei ni tur a ni. A hmaah khan sipai hote lal hotute maw sipai hotu vantirhkoh sipai hotu heti lai hian ih Mikaela nge ni anga vantirhkoh sipai hotu Gabriela tih lam kha chu kan hre chiah lo a. Chutih rual chuan sipai hotu Anga rawn inlar thin hi chu a thenah hi chuanin Gabriela chungchangah te, Mikaela te, Vantirh hotu ang ten kan hmu thin a, khalai hmunah chuan tunge niang tih chu kan hre miah lo a, mahse a hmelah khan Joshua khan ropuiin a hmu ni tih chiang tak mai chu a khawi lamah mah ka tang lo ve tih an chhan khan a bawk khup nghal ta a ni. Chumi awmzia chu Joshua khan ama han ama tiatpui a ni lo, Pathian atanga chhuak a ni tih kha a man nghal tih kha chiang reng mai ta a ni. Chuan bawkkhupin chibai a buk nghal ta a, tichuan enge sawi duh a neih tih kha a zawt ta a. Tichuan khati lai hmunah khan sipai hotu kan han hmuh hi Bible ah hian Lalpa hi sipai sipai te hotu ni tih ho tawngkam hi a awm nual a. Ahh enge ni sipai te hotu tih ang hi amah chu Lalpa tak hi sipai hotu tih erawh chu Joshua bunga chang 15 tuna ka chhiar zawh takah deuh chiah khan a rawn lang a. Amaherawhchu Ahh Pathian hrim hrima hi indona lama hotu, sipai hotu, hruaitu a nih anga a rawn lan hei chu eng emaw zat a awm ta a. Chutah chuan chung indona hrang hrang kan hmuh ah te chuanin a tlangpui thuin lei lama sipaite indona piah lamah thlarau lam indona kha a rawn tum ber chu ni ta a. Chutah chuan Ahh thupuan bung 12 chang sarih chho kha kan en chuan ti hian a rawn ti a. Tin, vanah chuan indona a lo awm a, Mikaela leh van tirhkohte chuan dragon chu an do a. Dragon leh a tirhkohte pawh chuan an do ve a, nimahsela an hneh ta lo a, an hmun chu vanah a awm ta bawk hek lo. Tin, dragon lianpui, rulpui tar, Diabola leh Setana an tih, khawvel zawng zawng bumtu chu an paih thla ta a, leiah an paih thla a, tirhkohte pawh an paih thla tel ve a ti ni ta a ni. Ka ti laiah khan Mikaela i sipaite hotu maw? A awmzia chu vantir Mikaela leh a vantir ko ten an do tihna chu a tawngkam hmang chiah lo mahse khati lai hotu kha a ni tih kha a chiang reng ta a ni. Tichuan khati lai khan indona a lo awm tan tawh ta. Chumi awmzia chu Genesis kan tih te, Joshua bu kan tih te rawn lan hma daih Evi leh Adama te lan hma tawh hian vanah khan indona a lo awm tawh a. Chu indona chuan pawl hnih an awm ta a. Chu chu Mikaela leh a vantirh ko te lehlamah an tang a, lehlamah chuan Dragon rulpui tar Setana leh a tirh ko te kha an tang ve a ni. Chu indona atang chuan sual leh tha indona hi he universe ah hian he lei leh van kan tih ang chu universe kan tih kha a dik tawh ang, he lei hian a tih theih tawh lo a, universe kha a ni tlat tawh a, a rawn intan tawh a ni tih kha kan hmu a. Tin, Job ah te pawh khan kha Pathian fate intawhkhawmna hmunah. Setana a rawn tel ve tung chu chungchang te kan hmu ta a. Heta tang khan he leilungah hian indona kha a lo intan tawh ta a ni. Tah chuanin Bible-ah hian a tum bera chu he sual leh tha indona kawngah hian tha lamin a hnehna a chan theihna tur atana Pathian ruahmana chhandamna ruahmana te pawh kan ti thei ang chu. Kha kha Pathian iten a rawn thlur chho ngar ngar mai a ni. Chutih lai chuan a lehlam side a mi ve thung erawh kha chuan Mihring fate i chhandamin kan awm ang tih hlauvin indona ah hnehtu nih tum khan an bei ve ngar ngar tho mai a ni. Chumi pahnih vana indona atang chuan kha indona kal thla zela kha Israel fate pawh khan Jerusalem kulh ah Jericho kulh an hual dawn khan khalai khan a rawn lang chhuak ta chiah mai a ni. Khati lai hmunah khan sual leh tha indona an nih zia mai chu Pathian hnam tlan lachina ka sawi tawng khan Israel fate kha Pathianin a awmpui tak zet a, Pathian nung a ni tih an hriat theihna tur atang khan Pathian khan a chawimawi a ngai tlat mai a ni. An nina an hriat thiam theih dan tur khan. Mahse khati lai khan kum 40 zet mai an han vak vai leh rih a thunawi lo vang khan Aigupta ho pawn an nui zat ang tih kha chiang reng a Bible atang kan hmuh chuan tah khan mahse Pathian khan a ropuina kha tarlana a rawn awm leh theih nan Van indona atanga Jericho kulh ah khan, kha indona chhunzawm zel ah kha Jericho khaw kulh bawh kiang ah khan a rawn lang a ni kan ti thei awm e. Awle ka lai khanin han sawi belh duh ka nei chu hei van indona a han sawi naah hianin i Pathian thu hian tehkhin thu te rawn hmang thin a, Isaiah bung 14 ah te leh Ezekiel-a bung 28 ah khanin Babulon lal leh Tura lal I rawn sawi langin ka tah khanin Setana chanchin a rawn sawi ni. Mi tam tak chuanin khang kha i Babulon lal leh Tura lal te sawina ngawr ngawr anmahni chauh sawina ah ngaihthal an tum thin a, Setana sawina ah i an ngai thin lo a ni. Mahse lai hianin Setana chanchin hi i a rawn sawi tel a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em mai a, lai hianin Tura lal chungchangah te Babulal chungchangah te tehkhin thu rawn hmangin tha famkim maw mawina tinrenga inbel tih te kha a rawn hmang a, chu chu Setana nihna zawng zawng mai kha a ni. Chu chu Pathian thil siam danah chuan tha famkim leh mawina tinrengin Setana pawh kha a bel a, kan Pathian hi Pathian tha fel a ni a, Setana kha pawh kha mawi takin tha takin tha famkimin a siam a ni. Mahse A rilruah khan sualna a lo nei vangin Pathian chu a do ta a. Chu a dona, indona kal zel chu nia kan sawi ber zawk chu ni. Heng kan indona phenah hianin indona chu a lo awm ta a nih chu. Chutah chuan zawhna pawimawh deuh mai chu i mi tam takina hei roreltute hun lai te, Joshua hun lai te an han ngaihtuah ta a. Israel mite khanin a chi a chi A hnam a hnam pumpui mai khan an ran te nen lam khanin tih chimit vek tur thu kha an dawng thin ni Pathian hnen atang khan. Chutah chuan mi tam takin Pathian hi a va nun rawng awm ve tih te kha ngaihtuahna an nei ta a ni. Zawhna awm thei ta chu nausen tam tak pawh an awm ang a, hmeichhe naupang hmeltha deuh deuh pawh an awm ang a, mipa naupang duhawm tak tak te pawh an awm a, chungte chu ka mitthla ah hian a awm thin a ni. Khang ang han that tur khan Pathian chu a va nun rawng awm ve kan tih pawh a ni maithei. Mahse lai kan note ah hianin Israel te lama Pathian a tan tlat zel chhan pawh hi eng dang ni lovin a laka hel Setana lama tang te a do vang a ni a, Israel ten an beih indona te hi Setana leh Pathian sual leh tha inkara indona nasa tak thleng mek leia a hlet chhuah lo lang a ni tih kan hriat a tul a ni, a ti a ni. Chuvang chuan khang mite zawng zawng pawh kha khang nausen te, ah tleirawl hmeltha tak tak te, ah rawl thar duhawm tak tak te, pa fel tak tak tur anga kan ngaih te pawh kha Setana lam tang niin Pathian mite dotu an nih tlat avangin khang kha tih boral a tul a ni. Sual zawng zawng hi tih boral a tul avangin chung mite an boral loh chuan khatah khanin sual lian tak mai kha a la awm zel theih dawn avangin chung mite tih boral chu a ngai ta a, a nun rawn thlak viau angin lang mah se langin hei hi sual tih mihna awm chhun a nih vangin loh theih loh a ni tih kha kan hriat a ngai a, Pathian hi a nun a rawng reng reng lo va, misual thihnaah hian lawmna reng reng a nei lo ni tih kha kan hriat atan kan I sawi tel leh duh bawk a ni. Awle, heti laiah hianin sipai hotu chungchang khan leh van indona khan tlem kan la cham lawk ang a. Hei thubelh ang deuh hlekin heti laiah hianin Mikaela kan tih hi Isua Krista ngei a ni tih hi tun hma atanga pawm dan a ni a. Heng John Calvin-a kan tih te, Matthew Henry te, Charles Spurgeon-a te, Martin Luther-a te ho khanin Bible an han en hian heti lai sipai hotu Mikaela kan tih Michael maw sap tawngin hemi hi Isua Krista ngei a ni tih kha an lo pawm dan a ni a. Chu chu thupuan bung 12 chang sarihah te, Juda bung khat chang kuaah te, Daniel bung 12 chang khatah te, Daniel bung sawm chang 13 chang 12 ah te khan Mikaela tih chungchang kan hmu ta a, ka rawn chhiar vek tawh lo ang a. Khang ka Bible chang sawi te kha in duh leh lo chhinchhiah ula. Khami atanga kan en chuanin he indona ah hian Isua Krista hi sipai hotu, Army Commander maw, Commander of the Army kan tih ang kha a ni tih kha chiang takin a rawn tarlang ta a. Chutah chuanin kan han luh leh tur atana pawimawh ka tih kan han sawi ho leh tan chuan ani kan Pathiana hi ral do mi ang khan sawi lo ni ta a ni, Commander of the Army lo nih takah chuan. I ral do mi anga sawi ni ta. Anih chuan kan Pathian na chin hai rawn lut zawk tawh a, kan Pathian hi ral do han tih khan ral do na chuan that vek rah u tih te leh eng nge ni eh ti chimit vek rah u tih te kha thu a pe a, kan Pathian hi chuan a va nun rawng awm ve tih laia kha i en ho a tha in ka ring a, kan Pathian hi indo mi tak tak thisena tui hal a ni em tih te pawh kha sawifiah a tha in ka hria. Helai kha enge i ngaihdan han thawh ve leh chhin teh? Awle, helaiah hianin kan zirlai pawh khan a rawn sawi a, chulai chuan kan i zirlai atana thil pawimawh ber mai chu kan Pathian hi thisen chhuah hmang Pathian a ni reng reng lova, ngaidamtu Pathian a ni a. Tin chulai chuanin hla inah kan lo sak thin ka Pathian ni awm reng i lo ni tih lah khanin Kan ral hmang Pathian a nia, a chhan pawh engvang a ni chuan Pathian thianghlim, a bul hnaiah reng reng fel lohna leh sual awm thei lohna Pathian a nih avang khanin khang sual titute kha Pathian ram tiamah khanin an lo awm ve tlat mai ni. A nihna takah chuan an lo awm hmasa a tih te pawh kha zawhna awm mai thei, mahse he khawvel hi Pathian siam a ni miau a, chuvang chuanin a mite tana a siam a ni a, a luahkhattu tur chu a mite an ni bawk a ni. Chung chu misual ten anmahni remhriat nan lo luah ve tak bawk si ah chuanin kha Pathian kan ral hmang Pathian a bulah thil tha lo reng reng awm thei lo kha khang mite kha a mite nena an luah dawn tak si ah chuan khang mite kha i a tihhlum kha a lo ngai ta mai a ni. Chutah chuanin helai hianin han sawi zau ka duh chu he indona ah hianin Karmel tlang indona kha kan hre awm e ti rawh u. Tin chu mi hma chuan kan zirlai an sawi chu hmasang Bible ram vela mite ngaihdanah chuan mihring indona hrang hrang te hi an Pathiante indona ah vek an ngai a ni a ti. Exodus bung 12 chang 12 pawh hian Lalpan Pharaoh chauh ni lovin Aigupta rama Pathian zawng zawng te nen lam ro a rel sak vek a. Khang an Pathian te nen khan indona an nei nih kha Exodus ah khanin Aigupta mi te Pathian te nen khan kan Pathian chu indona an nei ta nih chu. Chulai chuanin helai hianin thil pawimawh deuh mai chu Karmel tlanga indona kha inbeihna kha thlarau lam thil bawk a ni. Chutah chuan enge indona lo thleng tawh Karmel tlang hmaah khanin thil thleng tawh chu Eliza khan a sawi ni, Lalpa i zawl nei te zawng zawng an that vek tawh a, keimah chiah ka la dam a ni. A ti a ni, chuti hial khawp chuan Pathian zawl nei kha Jezebeli khan a that nasa a ni. Chuvang chuan khua te kha a kheng ta tichuan Karmel tlangah inbeihna chu a thleng ta a. Chumah Karmel tlanga inbeihna ah khanin eng nge thleng kan tih chuan Pathian Jehova leh Baal Pathian te Aserathi pathian, Jezebeli pathian, Jezebeli pathian puithiam ho te kha 450 ve ve te khan lo kal a ni. Tichuan chu indona ah chuan enge lo thleng ta tih chuanin a tawpah khanin Eliza khanin Jezebeli puithiam zawng zawng te, Baala puithiam zawng zawng te kha man ula rawn hruai ula rawn that vek rawh u ti ta mai a. A thah tir ta vek ta nih chu. Aw, Chumi awmzia chu kha Pathian indona ah khan Setana leh Pathian indona ah khan khang mite kha a tel avang khanin khang mite suahsualna avang khanin khang puithiamte kha thah vek an ni. Helai pawh hianin khang suahsualna titute kha Pathian nun rawng vang ni loin thisena tui hal vang ni lovin nung zawng zawnga kha a thah chimik vek kha a lo ngai ta nih chu. Thil sual titu nih vang khan sual tih boral dawn chuan chu chu a ngai ta nih chu. Awle, a lo awm hle mai. Tah khan thil pakhat kan rawn lut ve leh lawk ang a, Israel fate Aigupta ram an chhuah san atanga an an ral do hmasak ber kha Amalek ho kha a ni ta a. Tichuan Amalek ho kha Pathianin a do sak a, Mosian ban a phar chu zawng kha chuan kha hnehna an chan thu te kha kan han hmu ta a ni. Tichuan khami hnuah khami ah khanin Pathian khanin indona chungchangah khanin ih guidelines a pe ta a ni an indo dawnah khan. Chu chu Deuteronomy bung 20 ah khan kan hmu ta a. A chu mi guideline chu Deuteronomy bung 20 kan chhiar chuan a point hmasa berah chuanin ah indo tura te chu an tam avangin emaw an hmanrua that vangin emaw hlau suh u a ti phawt ta a ni. Chumi zawh chuan a point pahnih lehnaah chuan a hlau tur te leh dinhmun lak lawm kha chu haw leh phawt rawh u ti. Chu chu point pahnihna kan hmu ta a ni. Entirna a tih, in thar la sah la hlan lo chu haw leh rawh se, nupui hual nei la nei lo chu haw leh rawh se tih te thil hrang hrang kha a rawn sawi ta. A point pathumnaah khan hei rawn sawi ta a ni. Bei tura khua in va neih hun chuan remna thu sawipui phawt ula a ti. Tin heti hi a ni anga an lo rem cheu a, an lo inpek chuan heti hi a ni anga chuta mi zawng zawng chu hnathawka in rawih tur a ni anga in rawng an bawl ang a ti phawt ta a ni. An rem duh lo cheu a, an lo do dawn cheu nih chuan in hual anga tin Lalpa in Pathianin in kuta a pek hun cheu chuan chuta mipa zawng zawng chu khan dain in tihlum vek tur a ni. Hmeichhia leh an fanu te Te te, rante leh khua thil awm reng reng erawh chu chuta thil lak, ralak thil thil zawng zawng nen lamin inpualah in la tur a ni. Tin Lalpa Pathianin a pek chauh in hmelma laka ralak thil chu in chen tur a ni, a rawn ti ta a ni. Chuan a dangte pawh kha ralak chungchang te kha a rawn sawi ve leh ta a. Kha kar hmasa lawk pawh khan kan sawi tawh a, Gibeon ho chungchang te pawh. Israel fate kha Pathian khan khalai Kanaan rama mite va bei tura tia a guidelines a pek ah khan inremna siampui phawt rawh u ti. Chumi awmzia chu inremna an siam chuan a la zuah dawn a ni tih kha lang ta a ni. Chu chu Pathian kha thisena tuihal a ni ringawt lo phawt a na. Inrem a duh, chance a pe phawt. Amaherawhchu chu chutah an rem ngang lo chuan a china Pastor ina Pastor Ramnghak a sawi tak ang khan sual bul te leh sual te chu tih chimih ngai a nih avang khan Pathian khan tihhlum thu kha a pe ta chauh zawk a ni tih kha Hei hriat feh ve hrim hrim atana thain ka hria. Chance pe lo a ni lo kan Pathian hi. Remna siam phawt rawh u ti phawt a ni. Chutah tak chuan Gibeon mite pawh kha nihna takah chuan bum kher lo khan inremna kha siam thei a ni ve chiang alawm. Tin, Jericho khua mite pawh kha a nihna takah chuan Jericho khua mite khan ni engzah nge an hual kha? Ni sarih. Ni sarih lai an hual a ni tawh. A rei a nia. Ni sarih chhung khan Thal pakhat, thal fang khat pawh an chhuah lo. Mi pakhat pawh an that lo. Aw, pakhat pawh an that lo. An hual ringawt. Khami chhung khan Lalpa ropuina kha hmu thei tur a ni. Tah khan rawn inpe se chu tihhlum an ni lo vang. Amaherawh chu Lalpa hnam thlan kha tih lai Lalpa hnam thlan Israel fate bawiah erawh an an rawn an bawl chak erawh kha chu a ngai dawn a ni. Mahse, an kulh bing chhungah an awm a, Thlamuang takin an awm ringawt a, mahse, khalai kula kha an hual an hual a, a ni sarih niah khan Lalpan tikhan eng nge ni a ropuina kha a rawn tarlang ta chauh a ni tih kha kan hmu thei ta a ni. Chuvang chuan kan Pathian hi thisena tui hal a ni hran lo va, a mite inlam let lehna hun hi a pe ngei ngei a ni tih hi tun kan zirlai hian min zirpui A tum chu a ni ve bawk a ni. Khami chungchang khan eng nge han sawi tel Laite dun e? pakhat hi kan chhiar lawk ngah chuan ka duh tawk ang a. Kanaan mite tih boral vek an nih chhan hi Pathian leh lei leh vana thil tha lo chi hrang hrang thlen tir tum tlat tu Setana inkara indona thleng vang a ni tih hi kan hre reng tur a ni. A ti a ni. Khalai khan Kanaan mite kha tih boral vek hrim hrim kha a tum a ni lova, mahse Setana hian Thil tha lo sual thlen tir a tum tlat a, ih a mite ah hianin chung mite tan ih chung mite chu Israel mite tan khan thang hlauhawm tak mai an tlukna leh sual pu luttu Setana ang Setana khawvela sual pu luttu an ni ang mai khan Israel hnamte zing khan sual pu luttu kha an lu nih theih dawn avangin an sim duh si lo chuan ih Pathianin khawngaihna nen a ti hlum ti ta ila ih kan sawi sual lovang khawngaihna nen a tih hlum kha a in ta nih chuan nichina sawi in tak ang khan ih chance tha an nei a Pathian thil tih theih zia lei charah ih tuifinriat sen an rawn kan a Jordan lui pawh lei charah Ih ti kang chatin lei charah an rawn kan a ni tih te kha an lo hre vek a, Pathianin a awmpui zia zawng zawng thlallerah nisa ah engmah ei tur awm lo ah pawh khatiang khan a rawn kal mup mup thei ni tih an hmuh khanin Pathian chu a nihna tak an hria a, mahse langin a indona hneh dan zawng zawng te pawh an hre vek a, Aikupta hneh dan zawng zawng te pawh kha mahse an sim duh tlat si lo chuanin Loh theih lovin anni pawh hi an thih ve a lo ngai ta nih chu. Awle, han ka hma han sawn leh hlek ila, Exodus bung 14 ah khanin Pathianin Israel fate thil a tihsak tur chungchang kha kan hmu a, kan chhiar ker teh ang a Bible chang hi, bung 14 chang 13 ah khanin, Tin, Mosia'n mipuite hnenah chuan hlau suh u, awm hle hle mai ula, Lalpa chhandamna vawiina a thawhsak tur cheu hi en ngawt mai rawh u. Vawiina Aigupta mi in hmuh te kumkhuain in hmu leh tawh dawn lo, Lalpan a dosak ang cheu a, nangni chu in awm hle hle mai ang a ti a, tih a ni. Hale, helai hian thil ropui deuh mai zir chhuah tur kan nei a. Jeriko kulh ah pawh khan an beih tur chungchangah pawh khan kan hmu a, Lalpan indona chu a hnehsak dawn che u ni tih kha a ni ta a ni. Israel fate hi tizawngin han ngaihtuah ta ila, a tir te atang khan Pathian thu ang khan awm zel ta se, suahsual rawng hi bawl bawl lo se, indona tam tak te an hmachhawn ngai loin Kanaan ram hi thlamuang takin an luah theih a rinawm a ni. Chutih rual chuan an ngawh ngo avang leh an luhlul em avangin Pathian ropuina hmu hmu mah sela, Pathian an rinhlelh zel avang khan a kawng harsa zawngin heti lai kan zilai a dawta kan luh leh tur hian sawi khan Tha ber dawttu angin Lalpan ro a rel sak ta thin a ni, an phak tawk tur khan. Chuvang chuan heti laiah hian Lalpan a do sak dawn che u ni tih lai hi vawinia Kristian te pawh hian kan hriat a la tulin ka hria a. Mi tam tak chu kan thla phang thin a, hei rawngbâwl zawhna te pawh in ram chuti zata rawng kan bawl tawh te kan han tia, tin rawngbâwlna plan te pawh kan han siam a, chutih rual chuan a pawimawh ber zawka chu Lalpa indonain keini chu lo thlir tur kan ni a, Lalpa indona ah hian lo awm hle hle a, mahse rinna nena Lalpan min tihsak dawn a ni tih hre chunga kha Lalpa ropuina ka thlir tur kan nih laiin keimahni theihna te, keimahni thiamna te kan hmachhuan a, ti ve teh kan tum a, kan lo chawk buai zo ta thin a ni he indona ah hian. Mahse kan Pathian hian min hmangaih em avain hun tha dang min pe leh a, indona ah hian tel ve zel tura min duh avang khan kha indona kha Kan hnehna angin a lo puang chhuak ta zawk thin a ni tih laiah kha kan sawi leh duh lawk chu ni. Awle, lai hian tehkhin thu han i tarlan ka duh a. I kha indona lo thleng turah khanin kan sawi tak ang khanin Lalpa Jehova indona a nih vangin a indona ah khanin i lo thlir tawp a, a heti ve heti teh hian in lo tel ve dawn nia tih theih tawk ang te kha a hrilh ve ta a nih chu heti teh lek hian in lo tel ve dawn nia a e ta a ni ropui nan chan theih nan khan Israel fate khanin malsawmna an lo chang a ti hian ka ngaihtuah ta a hei tunlai chu youtube ah hian khuai lah hi hmuhnawm ka ti khawp a thingsang pui pui a meter za dawn dawn ah te aniang chutiang chuan an lawn a kham awih bak bahai tak tak a to ah khanin tichuanin A zarah te chuan an zawh zai zai mai tichuan khuai chu an va la thin ni. Khang ho zingah khan lo tel ve rawh ti ta se lang chuan ka nihna an hria a. Awle tiin ka zui ang, a chhan chu engvang nge? Kei chu i thingsang pui pui bulah khanin i a thlir chho turin leh a khawi zu ei turin ka lo thut ringawt dawn avang khanin awle ka ti ang ka phur viau ang, hmuhnawm kha ka ti dawn a ni. Chutiang deuh lek chuanin heng Pathianina A tih tur, Israel fatena an tih theih rual loh mai indona ah khanin lo tel ve rawh u tiin a sawm ta zawk a. Tichuanin Jericho pawh kha an lo tel ve theih en tur an thiam tawk kha a dang ka thiam vak an nei lo in lo kap dawn nia aw tih dawn se kahna tur pawh khan nei lova khan dain lo sat hlum dawn nia aw tih dawn se kha pawh khan nei chuang bawk hek lova. Chuvang chuanin i an tih ve theih tawk an ral dona tha ber mai Pathian bawm a zawn tir a, tichuanin ni khatah vawi khat a tih tir a, a ni sarihnaah chuan vawi sarih zing takah urhsun takin tichuan tawtawrawt kha a ham tir a, tichuan an han au ta a, tichuan Lalpa van tirh koh chuanin i tichuan kan ka ti dawn a in lo tel ve dawn nia a tih ang a programme ah khanin hnehna chu Israel fate khanin an chang ta a ni a, helai pawh hian kan zirlai atana. tha em em mai chu Pathian ruahman sa ah hian kan lo kal mai mai hi a lo nia. Mihring hian keimahni tih ve teh emaw kan sut kuak emaw kan ruahmanna emaw te kan lo ti a, chuvang chuanin kan thil tihna ah hianin enge Lalpa i ruahmanna ni ang tih a Pathian hi kan rawn fo zawk hi a lo mi tha khawp mai. Pathian hi kan lamah a tang reng duh laiin keimahni zawk hi Pathian lamah hian kan lo tang lo leh thin zawk hi a pawi ta em em a ni helai tang kan zir lai tang hian. Awle ahh han kan leh hlek ta ila nachina ka rawn sawi hawn zawk tawh ah khanin ang khanin kan Pathian hian a mite hi amah innghat mai turin min duh rual hian amah kan innghah mai thin avang hian Kan hriat phak tawk, kan thiam phak tawk, a tha ber dawttu kawng hi min lo ruahman sak thin a ni tih kha tun tumah pawh hian zirlai hian zir leh tura min duh chu a ni a. Tichuan, Israel fate pawh hian indona hi a nihna takah chuan nachina ka sawi tawh ang khan indona a hranpa harsa taka an beih ngai lo tura awlsam taka Kanaan ram kha nei thei tur an nih laiin indona ah pawh khan an kal ve kha Ah, eng emaw chenah khan a lo ngaih ve phah ta tlat mai a. Chuvang chuanin kan Pathian hi a thutiam kawngah hian a rinawm rualin engtin nge tih kha nangmahni lamah a dawh thei a ni zawk e tih Bible ina kan hmuh ang khan keimahni lakain Pathian hi a dawh thei em em a ni tih hi tun Sabbath School kan zir laiah hian zir chhuak ila thain ka hria. A bikin heti lai Joshua in a ho a Jerusalem ah Jerusalem kan ti ve zia Jericho kulh an han lak chhoh te tin he ti laiah Ai khua an han beih chhoh te a kana sualna chungchang te kan la zir chho zel dawn a. Heng hrang hrang kan en hian Israel fate hian Pathian ruahmanna ang hian kal duh mai sela aw thil tha zawk hi an chungah thleng tur a ni a tih kha ka ngaihtuah thin a. Chutih rual chiah chuan vawinia pawh hian kan nuna kan bel duh leh lak la lut vek ila kan duh lai chu Lalpa ruahman hei zui mai tur kan nih lai hian thil hi duhna hmun te, duhna hun te, duh bik te kan nei a. Kha vang khan Lalpa hian a ropuina hi a tar lang thei thin lo a ni. Mihring te hian fing ve tlat ah hian kan inngai zel a, ropui ve tlat ah kan inngai a. Chutah tak chuan keimahni thuin Lalpa rawn lovin Thutlukna te kan lo siam a, kan lo ti buang bar zo a, kan lo ti buai chuar zo vek thin zawk hi lo ni. Chuvang chuan zing takah kan tho a, tawngtai fo thin ila ka duh lai chu Lalpa ka nun kawng hi hruai la, vawiinah hian nangin min hruai ang che tih hi chham fo thin ila thain ka hria. A nih loh chuan keimahni ringawt hi chuan engmah kan ni si lo, Lalpa ruahman a ti buai chuar zotu, ti buang bar zotu kan ni mai ang tih hi a hlauhawm. Chuvang chuan Pathianain i innghat phawt teh mai ang u tih laia kha ka zirlai zir chhuah theih chu ni keimah ah chuan. Awle lai hian Pathian ruahmanna tha deuh mai lo lang thin te a awm a, mahse chumi dawttu a tha ber dawttu chu kan zawh zauh zauh a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Chu chutiang chu ni mahse leng mi tam tak chuan a tha ber dawttu pawh la zawh lovin la thlang thei lovin kan la awm fo mai thei bawk a ni. Helaiah hianin thlahthu bul leh zawl nei te tih a rawn pek ah hianin heh ngun deuhin kei pawn ka lo zir a, ngaihnawm ka ti khawp mai ka chhiar a. Chutah chuan Pathian chuan Kanaan ram hi indona hmanga neihtir a tum lo hrim hrim a, a thupek te tha taka zawm a nih chuan an chang ngei dawn thung a ni a ti a ni. Helai engtin nge an chan thing indona tel lovin lo awm tawh bawk si a tih kha a ni a. Mahse Pathian hian kawng sang khat a hriang kha mi i an luah theihna tur tur kha i kha ram an neih theihna tur dan kha kawng tam tak sang chuang a hre ngei ngei dawn a ni. Tih hian entirna pakhat chauh han ti ta ila i Davida kha indo mi a ni a, indona avang khanin Israel ram kha a sat zau em em mai a. Mahse langin Solomona chu indo mi a ni ve chuang miah lo va. Mahse langin Davida lalram ai khan Solomona lalram kha a ral muang a, a zau zawk a, a thuneihna pawh kha a zau zawk tlat mai nih chu. Hetah Seba lalnu te pawh khan chibai bukin thil tha tha rawn keng a, ram hrang hrang khan ih Solomona kha chibai an rawn buk tlat mai a, tikhan thil tha kha an rawn thlen ta kha a ni a. Chu chu kan hriat tur atan chuan Pathian ruahmanna kan awm phawt a, Pathian thu kan dah lal ber a, kan innghah ngam phawt chuanin heng kan harsatna tawn zawng zawng kan lo i tawn ho hi a harsa taka kan hneh ho te pawh hi niang min ti chak tu chu nia a tha phian mai na chungin a ai tha leh zual hi a awm a ni tih hi Pathian ruahmanna ah hian a awm tlat tih hi ih kan zir chhuah ve pakhat a ni bawk a nih chu. Chulai chuan a vai tana ih kan zirlai ih mi rawn sawi a rawn sawi hi indona phena indona zawng zawng phena awm indona chu tih hianin keimahni nunah theuh hian indona tam tak a awm a, chumi phena indona rawn thlentu chu Setana leh Pathian hi ni vangin Pathian lamah tang ila Pathianin min tihsak ang chumi chu thlir chung zela kan nun hi kan hman a pawimawh a ni. Awle, tunah khan kha zirlai ngaihnawm deuh maiin Pastor Ramnghak khan a rawn sawi a. Zirlai zir zawng zawng te sawmna kan neih duh a chu, Hawh u, Lalpa ropuina hi i thlir tawp mai teh ang u, Lalpa hian i innghat tawp mai teh ang u tih hi ni. Kan hma lawkah hian rawngbawlna tur kawng thui tak zawh tur kan la nei dawn a. Isua Krista Pathian nung la hre lo hi mi engemaw zat kan thlang lawkah khuan India ramah an awm a. Chutih rual chuan kan chhak lawkah khawvelah mihring tam em em an awm bawk a ni. Nimahsela kan Pathian hian thil mak an tih theih zia mak deuh mai chu vawikhat chu hemi Adventist World Radio training meeting kan neihnaah hianin China ram atanga lo kal Pastor Pastor Billy-a nen hian kan ti ti a. China Pastor a nia amah chu. Chu chuan a sawi chu China ramah khian Kohhran hi underground church kan ti a, sorkarin a hriatpui loh khi kan tam em em mai a. Tunah khian rawngbawlna khi chak lutukin a kal a, rei lo teah chuan China ram khi i awi emaw awi lo emaw khawvela Kristian ram lian ber a la rawn ni dawn a ni a ti a. Chu chu kum eng emaw zat liam tawh khan a ni, Chinese pastor in a mi hrilh kha a ni. Mahse tunlai news han en ve teh u. China ram communist kulmuk lutuk ramah khian tun atanga rei lo te ah chuan America ram ai khuan Christian an tam zawk dawn. Christian an tam lutuk tawh China ramah khian mak lutuk chu Pathian hian kawng tam tak a nei ni. Lalpa ropuina thlir tur ka nei. Kan thlang lawk India ram te pawh India ram helai kan thenawm vai te pawh hi Lalpa chuan a duh chuan a la hneh thei ni tih hi ring ila. Lalpa ring chungin rawngbawlna te hi kalpui ila, keimahni ropuina tur te, keimahni lansar ve tumna te hi dah thain Pathian ah hian innghat tawp mai ila, Lalpan he indona hi min hnehsak leh ang tih ring chung hian he khawvel hun hi hmang ila, rawngbawlna kawngah pawh khalam rilru kha nei ila, tichuan Isua Krista lo kal leh tep tawh kan tih hian rawngbawl zawhna leh amah a lo kal leh a, Van chhum chunga amah kan hmuakna hun hi a lo la thleng ngei ang tih hi rinna nen i thlir tlat ang u tih kha kan tlangkawm duhna chu a ni a. Pastor Manga hian tlangkawm duhna a la nei ni chuan hei hian sawi lawk sela chumi zawh chuan tawngtaina ka rawn hmang dawn e. Tawi tea i han sawi ka duh chu he kan Pathian hi Pathian chak remhre em em mai a ni a, hetia kan ngaih a mihringte tan chuan a ni lovang a kan tih ai hianin a thil tih theihna hi i a sang a. Kan hriatthiam phak rual a ni lo, keini chu mihring chauh kan ni a. Tunah pawh hianin Morocco-ah chuanin Seventh-day Adventist hming ziak pakhat mah an awm lo. Mahse langin Morocco-ah khuanin Seventh-day Adventist Kristian ringtu hi eng emaw zah an awm tho tih kha i kan hriat a tul a ni. Official chuan an hming kan nei lo, mahse ringtute chu kan nei ni. Tin, vawiinah hianin Pathian thutak Bible zirtirna pawmtu hi an tam em em mai a, chu chu kan hre seng miah lo. Min min kawmnaah chuan heng inthuchah te hi dik hi kan tia kan tha hi kan ti em em a, kan pawm thlap a nia, engtik ni emaw chuanin inthuchah hi a la puak darh vek ang a, hnehna a la chang dawn ni tiin mi pakhatin a sawi tlat mai ni. Mi chi hrang hrang pawh hian han ti ti pui ila, Pathian thu hi an lo pawm duak duak tawh. Mahse tunah chuan a hun a la thlen rih lo vangin Pathian ropuina hi kan la hmu lo mai mai a ni a. Chu hnehna chang tur Pathianah chuan Josua nena nichina kan sawi tak ang khanin kha sipai, aw, Lalpa sipai hotute lama tang a ni nge ni lo tih kha Josua kha a inzawh a pawimawh angin keini pawh he hnehna changtu Lalpa sipaite hotu lamah hian kan tang ve em? Hnehna chang turin a khawi lamah nge i tan ve zawk? I zam anga a lehlamah hian i lo awm reng lo maw tih hi ka zawhna pawimawh deuh mai chuan ta nih chu. Le, tawngtai ang. Min hmangaihtu Lalpa kan Pathian van ropui mi. Chawlhni zirlai zir zawng zawng te mal min sawm la, nangmah innghat thiam thei turin min tanpui ang che. Amen. Mahni theihna te, mahni chakna te, mahni kohhran ropuina te kan lo hmachhuan ve zawng zawng na min ngaidam la. Tun atang chuan he indona, i indona ah hian Lalpa tel ve turin ruahmanna rilruin kan siam a, kan tel ve min phalsak zel a. Hnehna, pumhlum, sual zawng zawng tih boralna ni thlenga hmu ve thei turin nangin chakna min pe la. Tin, he hnehna ropui sual zawng zawng hne awm theihna tur atana khawvel puma rawngbâwl zawhnaah hian khawngaih takin min tel ve tir zel ang che. Isua hmingin kan dil e. Amen.